hei hi hnung kawngkhar a power window kan vuah tur a chu ni hei hi tuna ignis kan hmuh lai mek hi a hnung power window kan vuah sak dawna a hma lampang hi chu power window ni a hnung lampang hi regulator mang glass machine mang a her chiang kha ni a hnung lampang hi power window kan vuah dawna hemi a driver side atang hian a control thein kan siamanga a hnung lampang hi hei hi a lan dan chu nia a her chi ang kha anita a original ang tur ang khan a glass power window hi kan siam sak dawna he a driver side hi heta tanga control ve vek thei tur khan a glass hi kan siam dawna ni a kawngkhar te kan thlon thlanga a door lining a cover te kan thlon thlanga wearing pack baka glass machine te pawh kha thlak angaya eng emo setup kul ve te pawh kha angai ve a glass machine a hnung power window pi ka hian wearing te uluk taka kan khoi to hnuwa te glass machine te ka han setup le a in up tha em ti te kha ka han te school vele masachin boka kain thlon tharem kanin thlon thla deuh rem rum zela ei a hnung lampang power window kan vuah na tur lai kha a original ang thei ang perin kan siam dawna a hnung lampang chu hei a lan dana chuan a hnung atang pon a control theia hei aki a switch om na lai pawh hian en ula a original ang chia khan a om theia hnung lampang chu original alpha ang deuh ang khan mo a switch te pawh hei tian a smooth zai to khup mai chuan driver side atang hian a control vek thei don a driver side a switch te pawh so han en ula a original ang thlap khan kan vuah khom saka tuna kan hatho ber te kan han te school vele anga driver side atang hian kan te sanga a hnung lampang kha chu naking khang kan test to chuan am driver side atang hian kan test vele ang a smooth zai khop mai hei ti hi chuan anei tu te har satna glass han roll up ngai loin powerin automatic chu ni lawa switch mang khan mo her kwal ngai to lo khan kan lom em